school thleng ka handa chuan ka chuk thlave le tamaya in chunga po chuan ka lut koi talova ka ina chuan ka chuk tlang ngal ka thinarimin karil ru anato tak zetani ka da ni mi alo khum hnoya leivung omtele ka kal ni mi alo ka in lo in kal ngotte ka in chung lo fel fai duak maite achin ka shelo tak zetani nulat harau in puan namak episode 2 ziak 2 emlusei palian mihring hi kan thi hnuwa engtin nge kan omang ti ka hriat lo tluk zetin chu thil lo thlen dan chu ka hrelo le zuala chung ka hriat lo na te hlei chuan min ti thin rima karil ru atina ani tui pipe dan tur ka ngai tu a in chunga hian barrel pakhat jok barrel tia syntax te chi ani berang chu chumi ruaka chuan engtin nge ka pai pang ti ka ngai tu a tui zem liana mi chu ka han buai puita a in chung te pipe ho chop chung chuan ka pipe ta a ka pipe pa chuan in chung fel lo lai ni a ka hriat chu ka ti fel zung bok rei tak lu lum to lo chu rim te po alo nei ve ti tuaya chung te po chu a thei angin kan buai pui ve lop lopa ka thei ang to ka in ti fel hnu chuan in bual turin ka in pe ta viawa ka in bual ma chuan tuk verte chu ka en le zok zoka ka honga ka kam thaveka engkim mai chu chik luka omlo ti in uluk emin ka en thaveka ni ka in bual ta a ke hi bathroom singer ti taka ka zaira drata ka sap la hriate ka sakwal vela Westlife ho hlange mai khathiam mang hleilovin bathroom ma chuan ka sate chiema thlasik a hnai to awangin tuila chu avot reuh phian le ngal ka har song mai chutia ka in leilai chuan sual tlen faina lui ti chu karil ruwa a omte miala kan satawak ani kha pona tanga min lo ngai thatu chu omse min nui na sa hle ta ve ang ka in bual zo chuan ke corte spare ka keng lut lo ti ka hrele hnu hno a ka in hruhul zo chu room lama chuan ka luta ka in hruhul zo chu room lama chuan ka lut le ta khuma chuan alo om le reng to mai amak thei nge mai ma se ti vak ngai na ka hriat to lo wang chuan ngoi reng chuan ka in hamop mopa ka in siama la ma vio ma se in chu chuasan ka chak riau to ka thla angam lutuk to lo ni berin ka hria hetia keima in lu nge ya ka om hian karil ru tak chuan hre omati a chep ka in ti tran ta hle mai a mai ro chu chel taka ka toranga yani eng thil po ka chunga lo thleng se keima in lu ani a atop chu ka thleng turani atop ka sira turani ti hi karil ruwa a om ve hrim ka in siam zo chuan uluk fe in tukver zong chu ka kala kong ka kal na te po chu ka en non le a thil fel lo pakhat ma ka hmulo ka chua sana class kal tur chuan ka kalta ala ma vewa ka thlen chho po in country na chuan thingpui te kala in le ri a chutia thingpui ka in mek lai chuan puya aron lang ta hlol mai nunglama tang chuan min ron hnek ngal deuh noka hei treka iwazin rei ve nupui te hi lo zuk ne ni lo mo min lati ta deuh dewa arul tok lekin kalo changa thingpuya lam chhun zom ve ngal zat chumi zo chuan exam form min lo lak kep to te chu min pe a country na chuan zia chan nen kan han fill up ve noka thelu tur chuan kan chodun ta office lam kan pana zun in lama chuan min pen sana ke office lama chuan ka lut thung chutia ka lut chi achu ka ma a lalrin feli form submit ve tho tur chu alo la ding zuya azia lo ngei mai ma se pe hel na le han hel na tur om to miau hek lo le ani ni kan ni to mayang chu ti chung chuan a hnunga chuan ka ding ve ta chota ani chuan min la ron mel let lova a hnu dewa chuan karim hriani om takin aron hoilet ta kamita tak chuan min ron mel wanga kan in hmunai boka kan form submit na tur chuan a hre thia mang ti a hlau om khop mai aron in herrem tange ya iwa cher ve a aron ti sapa min bia po ani lovin ka hria ma se form chu a submita poisa te a pek fel hnu chuan min chua san ta thuai keipo chuan ti fel ngai te chu ka ti ve zunga in watlai ve form kan thelu na pa chuan min ti ringot
heti hian ka chang ve ta ka zin ve chara hei ka lo ho ve chi a ti zong chuan ka chang min mel chung chuan a hmalama ti tluka om lo wasin mole ala ti hrama ti vak ngai na ka hrelo poisa chu ka peta a noi alo la nei lo zui nakina a noi nei huna kha kha chu min ron pele mai ro chuan voina min ron pe ka ngai don ania ala ti zuya ole ka ron pele vat don chenia ti in ka chu asan le ta office bathara tang chuan kong puya mi chatla vel chu ka thlir ve deuh ren ro na ma se period kala nei chi lo wang chuan kan trin lama bok chuan ka chuk thlale ka poisa ti noina chu ka zong kual vela poisa chu ti noina ka hmul hlova office lama chuan chhole in ka han pele a library lama kal karil ruwa a om deuh tlat ram huai le thrang chanchin te han zon deuh karil ru kani office atang chuan chuak le in ngai tuana dang po pulo chuan library lam chu ka panding nal puya po kha ka ngai tu le to chuang lo library kan lu chu hrang lam inzia na le khabu omna ni aka hria chu ka pan nge ya ka hnunga chuan thil phezok omin ka hria ma se ka ngai sak to lem lo chuna hi chuan ka thla hi amuang ve tlat thung be se yang takin engma chu ka mulem lova toya thrang ti chu ka zong muta abak english hola chu ka chiar pe chi ani nep nuap lo aziak chu asin em mai le ngala toya thrang po chu ka bi tha pe le chuang lem lova achunga chuan lon chhovin ka in ngai tu ta mai ti vak ngai na ka hrebik lovani zan hun mol chu ka hupur le to a keima chau chuan ka thu a chanchin buhlui te chu ka bi mai maya chutia ka thut lai chuan engin nge momin mol ni ka hnung lampang te chu ka en kuala rim dang ka hrele to tlat ka hoi kual lai tak chuan engma ka hmulova malam hoi le in ka in her thale chi achu ka ma a tak hian zana ka mei che phur ta kha halo thule tlat mai ka phudeu zoka ka thil siar lai chu do ka na chuan ka thlau trepa ama la chuan chiang emin min ron en le ta ngal ka hmul thi chu ading le suau to ka ma a thuthleng ommi lova lo thu vengot chuan min ti chi ai der chu ani ka hmul thi te chu ading le sung to a eng takron soidon sunimo safe check kau te chu an chol hialin ka hria ma se ka ngai bel mai zok po ani ma na ka ma a thu chu mel po ka mel rei lo kher mai lau na hian min man tlatatin ni tuna chuan zana mai po ani to lo chhun lama po aron in lar ta seka chutia mule mal nei lo zeta ka omlai chuan in hnuai tanga tong thom ka hreta ka va han lom te lul em lo chhowat ro tia ko lom mai ka chak hialani thomaron nai zela ka en rei ngam lo ka maron lang po kha ka mit sir chuan ka mel le rama thomaron nai zela ka ma aron lang po kha ka mit sir chuan kala mel rama alo le to hau lo mai chuti lai chuan ron pen chho te po kha an ron thleng chho ve ta min ron mu phut chu min en du kher mai mei che pahni an lo ni a pakhat zok chuan uluk deuh hian min ron mela phung mui wa ang ve nge I nga lo zok te kan lo ka lem ni aron ti a ka thil ton ang te ka mu ang te chu mu ve se zong ke a hian an meng boina sa zok nge yang ka lo mel na sa che uni hi ti chuan ka chang ve rama an ron thu a not an phora an copy mial tui lo zet chuan chanchin buhlui chu ka mela ka chiar pe em po ani lo phek ma saber chu ka lo la en mi lova ka en thleng ta ka reile ka be sei mi lo thil ka muta thalak engma phei chu an tar lang lem lo na a ma se chu thil chuan kalung ati phudat dat theisi hetiang hian alo inziak ruang char nula nal ro sangi ruang char ani a doctor te postmortem a alan dan chuan pong sual nuwa tha ani ruang char ni le thla te alo om thlapa a botan ni le thla chu july ni somthum pakhat ani thung a botan ni le thla chu july ni somthum ani thung a ruang an charna hmun tak chu ani makta chu ka phur tan na hmun kha ani te tlat ke hian tharau ka phur chiang ani ka ding chuaka ka ma a thu te po chu ka beto lem lo ding takin ka chuak ta daya
karil ru chuan tle min ma ka son hret ani ka ti chuak ka hne na thla aron in lan sek na chan chu ka hre thiam ta deuh ri ruaya ama pong suala thatu laman sualo te chu min ron rila tum ni nge in ka ring het tabur keipo chuan pui ka du tariau mai ma se ka muchak to meu lowasin soi thiam hlei theilo bo ruak enge mo hian min zem tlat zela stepa ka chuk lai chuan sana ka bi thuwa ka class ka nei ti ka hre chuak ve chia hui ha kalo pel thui thla to hle alo ni ka chole ta nak naka lecturer chu alut deuh chi alo ni lu ka dil ve ta a ka kal lo rei wange moni min ron mel deuh veng veng phota chumi nuwa chuan min lu tir ve ta tlar ma sabera chuan ka in thiat ve ta wang mai ka lai hui hian ka hrele ngal kan lecturer la chu a thlun phel ang zar zar le abu ang mai hian a tong par para enge soya enge kan zirti po ka hre reng reng lo pon lam corridor top lam chu ka thut na tang chuan alang chiang ngang maya ma se ka hok dak du bik to lo hoina lama pia nga thil phe zuai hi ka muzi atin ni lecturer lam chu ka hoi ta dai thunga reivak lo nuwa chuan min thlir reng tu om tlata hriat na ka nei phur lo zet chuan corridor lam chu ka mel ta hrama ma se kha nula kha ani to tat lo ka thian pa puya alo ni makti mel zet thian min lo en reng ni ber hian ka hria a nunga chuan ka thinlung tina em tu chu alo ding zuya reipo ka thlir zui du talo superior ta chuan enge kan zirti reng reng ka hremi alova atopa chuan lecturer po chu a chuak ve tange nge midang chu an ji huai huaya an chuak ta hloma beng cheng le ji huai te chuan ka tho an tipik thar riau le ngal ka suang tu na chu ka zel din vak ringota ka in lama let le a ho le chu ka hre thar viau mai a hnu dewa chuan ka chuak ve ta a class danga ka wa thu le taringot eng thil nge kan zir po chu ka hrele chuang lem lova ka suang tu na a thil ni theile theilo te ka rem khom ni leng ni mai hian ka hre deuh ber ka thin lunga thil pakhat hriat chu azok ka neya mithi to te hian andam laia an thil ti zo lo tele an chunga thil thleng an vei em si te hi hrilna tur an zong thina mumang lama te in larna tur an zong thin ti hi ka hre chuaka henula hian kabula in puan atumani chiang mai a chan chin chu hriat chian ka chak tak zetani chuti rual chuan mu le chu ka phur mi lo thung si eng tin emo ni chu ka hmang liam ani don tareng maya tlai lama lo ni ta ma se ka wa ho hre ngai em ve o man mo lo zet chuan kan trin lam chu ka pan thla a kota chuan puya alo ding reng makti mel zet chuan min ron mela eng ma phei chu a soi talem chuang lo kan trin a chuan kan in zui lu ta coffee kan han lama min mel khai pa chuan ni china ka ron mel vak che khan I hnunga khan me che pakhat ti sat sen ha hi alo ding renga nangla kha hre om poin om si lova ati tamai soizom le in midang la khan muang poin an om chuang box si lova amak ka tingei mai ala ti zui ngai awat halo zual tak em engkim hi hril ila ha o yang em le karil ru a in sual na samai ma se ka mela lan chuatir ka tum mi alo thung zan inzu ron riak ta che ka ti dai thunga puya chuan ngoite kanu le paten om lova kha kan ina om thin thai khai hrianga lungle yami kha apa kha borala an phei ve a ka hovin kan oma karia bo san chuan an hlawang ati a ke chuan awa zielo ve ka ti chuai rai kan ngoi dun tari a zan lam hun mol hi ani ka hupur em chuni zanin tlai chu choron ezok mai ta che aron tilet ve ta thunga ka in khu ka ombo san rei to lutuka zan in tlai chu ka in bol ve hrim hrimange ka ti a ani ve tho mai ati chuak ve mai bok coffee chu kan inzowa athova aman chu min pek khal ta dai ho ang miang ati a kan in zui chuak ta bai ka chuan kan in phura kan ti pa a ma se englam nge kan soi ti po ka hre hau lo phur lo zet chuan ka in lam chu ka pan ta a in chunga chuan rei lo te ka peng zoka
in chunga chuan reilo te ka peng loka somte te u naw chu school an lo bang to a lekha an lo zir mek somte chuan u hruai ni chin khan in kota khuan meiche pakhat ka hmuwa ma se ka en lo lai takin a lo bo dai makti mel zet chuan ron ti a chu thil chu soi zui tur kawan hrelo tak em ma se nau pangti thla bar chu ka du si lo fiam thu chuan ninja in vombo thei niang ka ti sak taringot ani la chuan muchiang a in tingang mai si thi sak po kangam alati tak deuh dewa in thlen chu ka chak lo tul mai ka lu lul na aron chuaka mai chuan ti pa in ka in lam chu ka pan thata ka honga ka lu chi a chu khanularim bok khanam le ta huma ka in chung chu uluk fe chuan ka thlir kwala tuk verte ka en chuak veka thil dang lam em ka mulo ka thohok mai ka in thla ka erong bol tur chuan chau ka lam chu ka pan le ta mania omrei ta chu erong bol ol samdan hi ka hrerio to a cho chum rual hian dal hi ka chum hal thiama ka in chuang ri ve ta sara ding chung chuan chuat chu ka not pa a ka buai ve phian mai zan lam ka ngai tua chuan bati ka nei lo ti ka hre chuak bati lei tur chuan ka chuak zui ngala dor ka thlen chuan a ngak tu nu chuan ka zuna chuak lu tuk lo thulok te ti le chu a rual ngal man mo ve to te reng nen a thut lo thei si lo ril ru bet lo zet chuan ka thuta a ku wa te chu ka lo thela karin ai takin a rei phian mai ka cho chum ka kal san si ril ru awa man mo du tak em a to pa chuan aron thleng ve ta hrama chan lo thei lovin min la be chi am zui ka chang mu mal talu tuk lo man mo fe chuan ka in lampan chuan ka tlan ta a in chu ka thleng fel le ta ka han lu chi a chu ka gas on chu alo in off thlap nia englai ma hian thil mak hian min kian san don lo ani hi engkim mai chu a fel fai thlapa ka chuat la chu no zo chi ang mai ani choi dona artui kan chau chu ani to a room lama kalu ta kamuzal ta mai ka hun ton te chu ka chut let na wa khanula ka phur ho khan a hlau om zong in min la om khum lova ma se enge machu min hriati ra tumani englai mai po hian min zuya min thli reng ni te hian ka hria a ale lama chuan ka khongai reuh hle a tharau chu a chol lova khovela alawa kual reng mai chu ka lain na tani chol ha dam to turani si a achunga thu nei tu pon a phal sakani ma na thi nu khovel hi zong mi hring dam lai te hriat fia phak rual ani si lo kami khwal nu chu lo ka du to tak zet ma se alo lan thin dan hian thin phu atirang thei tlat loi si thate te ati ti pui thei dan te hi om se o ma se ka du dan vek hian thil akal thei si lovani ka kongka chu ari thuaya in chunga chuan keima chawin ka omlo ti ka hre chiang ta in omem ti takngial po aron ti lo ka in per tho ta zaka ka room kongka chu ka honga ka be seilo lutuk thil ka muta nula korsen ha chu alo ding zan maya potifara nupuin josepha amel angdeu khan min ron melin ka hria chu ma felinge alo ni mu tama mu ngun hi ka du to lo wasin mole mi nupui turani a polythene hian thil engemaw hi aron khaya enga tingai men phok vak ringota ti pa in ka ho chuan min ena be seilo lutuka alo lan thut wangani ti ila ka be sei jok po hi ka mu hre lutuk tlat thosi ba deuh nuai chuan thuro engei du'a kalo ti ve thung min en to lem lo chuan chokaron ei dona sin atiringota thu ta lem lo chuan be la a polythene athil lo ken sanga chu chum tur chuan aliam zui ngala kalo thli reng ringot ale lam taka chuan kalom phian mai ma se kalom na chu ti lan lo ram ka tumani thil danga lom ka ni lova keima chawaka om lo wanga lom ka ni jok tinge chu chen zuk om renga min mel suang lo hian ati a chan dan tur ka vai nge mai ma se ka in phamar kual vel ta mai in thlashung hau lo chuan cho me chu asiam zui zata I oma nuam lovem ni min tile a
nuame ka tha enga tinge a kalo ti ban char thung in khuwa chuan i zuk chena viau em ni te chumin la ti tak deuh dewa a rul tok chuan ka chhang ve zel henu bula hian in sum ka ngai ti ka hria a ma se ka ho em hau si lo thok le khata aron le hoi thuta in chung hi avarim tui ve aron ti chuak phong mai room lama chuan azuk lut thla a engma phei chu azuk mulo ani che kang chu aron chuak ve le ngal maya kabula chuan ron thu a angoi tadai keila chu tukvera chuan dakin thlir em po nei chuang lovin ka hoi vau thung cho sa chum belanga yangem aron ti chuaka ngai lo zingami tu nen kalo chum lok to kati ban char cho karon ei tur hi iwalom vak mel lo ve aron ti le a chu tiang ani lo tunlai chu kalo in ngai tu le vung thina mafel ka van duai ani tiro omje nei fe chuan katita ama chu ka va mela noilam alo bi dai thung min chang to don lovem mokati nu chuan kan chunga thil lo thleng hi kan du dan ani bik lo ti hriat kha pasal po hi ka nei ka ring lo ka malam hun tur hi ka hrelo tak zetani ka du dan chuan ka nei lowang ati te dai mai keila chuan soi tur ka hre hau lo han ngoi wang la chu thil dik ber ani box si lova mafel ni love keima wang chuan thul hau lo tur ring nun toite hi amang thiam ta na ni anti thin kha hlim devin fanaw mal tuan in la choi don ani dik tak chuan hei keini te chu zirlai chung te chom hlo mai chau kan la ni a kum tin hian keini aya thiam jok an ron chuak chur mai si na nei sa pasala ta na inei tur hi kalom pui jok che asin kati tandaya ka soi zo rual chuan ama chu ka vamela angai dan ani lo mel kher mai pasal nei mai tur koilung len chu ka du zong ani hau si lovani henula hian min ngai vena lo in tong ma devilang chuan pasal nei atum hau lowang tun thleng hian ama po hian hre omati ti ka hrerenga aril ru ti thar zonga ompui ka du hau lovani kan ngoi nu chuan somte an min ron awa u hruai phone an bedu che aron ti a kanu ani to nge yang tun thlengin kala phone si lova ka chanchin kala hril mia lovatin ni ma fel chu ka chu asana kalo be sei lok le karin ange chuan kanu alo ni zo na sang te ka han chang ani deu ber mai keipo hi ka thiam chi a big lo chanchin hi ka hril thape lo bokatin ni kan in biak zo nu chuan thumuang to lovin kan in lam chu ka pan le ngala tunlai ang hian smartphone te la om hek lo le zanria a hun ti der mai keipo karila tram ti to boka in ka thlen chuan ma fele chuan chome alo chuang lum mek kalu chuan phok fe hian min lo mela in hi ani deuh chur mai ati a chang talem lo chuan cho chu kan ei dun mol min mel le veng thin ka haider lui ve tlat sanga tui hang han hop hi chuan puar hi akim du riau hian ka hre thin henula hi kamel rei du lovani kamel rei viau chuan mi pa ka ni ti ka hrenon thin si kan bo ruak chu a uap lu tuk ti ka hria a han ti zan tum viau ma ila ka thei chuang si lo adikani ka soito ang khan ma feli hi college zo huna pasal nei turani a pasal tur hi police ani thunga ama hian adu vak lo na a pasal tur hian anu le pa a min hne boxi a buai ve hle a mi nu puya han tang mai tur po chu a hre om ka ti thin khwa athim tana zan hun mol hi ani ka hupur ni riak tura somot la chu ka hre si a tin achi lo hrim bok thil fel lo thleng thei ani tlat so mila chuan ati ve mai chu ka ring dewa ma se lau nei anga om chu ka hre ve deuh boxi cho te kan ei kham chuan thleng te asil zowa mezial min dila kabularon thupa chuan azu ve a min ngai sak lo ati chuai rai adik reng mai kan om dan hi ka du dan ani bik chi alo han soivak la chu adik don si lova ngai sak lo che hi ka du asin ka ti ve thung le lama hoi ta mak
thlem lung oi chu ka hma ba ka ni ta mi ka thlem thiam lo te reng nen awa buai thlak tak em kan han in thlem lung oi le tari a ka thlem dan chu ka soi du to bik chai lo a ho tur thla chu ka hma bak ani le ta hun bi khong tu te an chek tlak tlaka hun la chu akal muang du si lo hun la chu ading du si lova akal zel si zan rei ka hup phut na chuan min thram na tiala ma felipo chuan ho adu thua soita a to pa zong thla turin ka in siam tange nge kan kalma chuan tukver te chu uluk takin ka en fel le thlapa kan in zui chuak ta enge mo kan soi du na kan omna a in hlat lova kan thleng don tarek mai khovel kan om chunga kan soi tam ber mang tha tin kan in thla alo ngai tarek maya kan in thla fel nu chuan keipo ka let le ta lalrin felipa hi police ani a thingtlang lama a oma an om ti ila mun sang sanga an pem kual ti ila adik zok ma ang tuna hian ani te bula college kalina omri ani ka in lama ho chu ka hrele tran ta viau mai dorte ate chuan kan peng le tari a chumi hnu chuan muang changin ka hota karil ru ka ti huai luya thla a po meichia le ngal ka tiril ru ta vel mai in chu ka thleng thlata hrama ka be se ang le ka hlau ru ang thil thleng chu alo om hran lo ka tho huai mai khuwa avo tran deuh to awangin tukver po chu ka hong thawak du to lo le khazir ka tuma nota loi ka lo nei reng lo mai chu ni in ka teikual taringot atopa chuan mi zo chu ka chhiar taringota subject dang hi chu ka chhiar thape iwak lo abu hi a cha hlom em ringot thian ka hria a ma se apoi mo le vek hlom hian ka hrebok si reilo te hnu a chuan mut chuak chuan min ron zem tana mutur chuan ka in buat sai tran ta ring deuh chuan mumang lama te lo om lo zongin in komila ti in ka tong chuak hial a chan chu kamu manglama min lu chil ka hlau mani kamu zui ta a kamu hil le hlei thei mi alo nichin khan kamu ta chuate reng nen vom bo ang ani ta dai ri mai mut thei lo hian thil ngai tu aveng veng hi a ol khopa keipo chu ka in ngai tu ta veng venga fin fi ana om lo thil ka zel din tawak ringot mai ani chumi hnu reivak lova chuan mut chuak chuan min ron zem vele ta chiai mai kamu tui lai chu ka har hlola eng thilin nge mo min mol le ta ni angai na ka hrelo hle a ka sana chu ka ena dar som pahni le minute sari chi alo ni le ta ka in beng ka nga in chunga chuan keima chi in ka omlo ti ka hre chiang le ta hle a enge mo hian min uap deuh churatin ni chauka lam khalait off khan kamu si a alo in on eng pap maya ka han off chu angai ngei dona in malbei puya ka hlau lo te reng nen hian o khoi thei ni ve si lo la hi a buai thlak tak zetani ka tho silen ka kewa ka tho ta nom chu anuam zan lovani ma se lau anga kalan chuan ka ti sual don ti ka hreve kar to a lau ang hian ka lang mai to don bik lo thil phezuai chu ka hmunge ya chuti lai chuan uya bau le chiam to bok amak thin te zongani amak ti mai lo chu ka soi thei mai to lo light chu ka off rual chuan ka bungbel chu arile tarok kroka ma se khumlam chu ka pan lui ve tangat ngoi reng chuan kamule maka chuti lai chuan mun phiat ri ka hrezui zat ka har chuaka chauka lai chu aloin on le reng to a awa han mak zo zai tak em han off chu ka tum buai pe to lo a in on le thowin ka ring tlat kamumeng kara muthil lui tum chu awa han har sa tak chuti rual chuan ngaya ne ya har hle donin ka hrebok in ti huaya ngaya ni ti ka hre chiang em a ma se a har viau loisi sana ka bi le a dar som pahni le minute som ni alo ri le to he thil min chen chil tu hian min ti thai chi ma tum lem lo ti ka hre chiang to a ka hlau em na chu da thata ngai ti ka hria a ma se a har sa viau loisi chuta ka in ti huai chopa ring leng long hian mumang lama in kom zo kang a hlau om lo zongin chaukalam hoi chuan ka ti le a kamu zui le ta
kamu hil der titi tangota chaukalama thom po chu are zui ve mak mai keima jok chu kamu hil le theilo thom chu are rei to hle a are dan em chu ngai te lam po a thalo letling zo ka lom le jingdar thum nulama chuan kalomu hil le aniang kamu manga chuan ka khuma ka thut reng lai chuan nula pakhat ti sar chen hange kha halo kala kalo hlaumi lo le ngal le khabute hi aron kenga heti hian min lo bia a heta hian ka chanchina inzia ka veka lo chiarla zungbun himin lo pek sakdon ni o atia akal le tadai achua pa chuan kongka churing em hian a khara ka phuzoka ka har tange nge khuwa alo war vek to a la tho chuak lo chuan kalamu a kamu mangte chu ka ngai tu azui vel tamai mai nula le khabuda na chu ka va thlir pheita ava mak ngai em le khabu chu alo om tak nia makkatilu tuk chu ka in per thowa do kana le khabu diary chu ka va en chianga ka keu china ma se engma alo inziak lo ka kewa eng thil ma inziak ka mulo kata ani lo ti chu ka hrechiang tak zetani alaya tak chuan zungbun hi alo om renga rang ka chak ni mai hian ka hria a kan bun chin vel chu kalo bun tok chia ka phel le thei tami lo le ngal ka bun tari a chu le khabute chu amak ka ti hle ani eng thil ma a inziak si lova ka keulet ringot mai in phi fai tur chuan ka chho san tari room ka lu chuan diary chu ka en le a engma thil inziak ka mulo ka mezial wap chu ka le khabu chunga chuan ka thlawa ti fai ka tum chu ka ti pherta chuta mak takin thil inziak chu ka mu thei ruaka chuta le kha hal tur ka zong tangal le kha wap tam tok chuan chu le khabu chu ka chul ta chara omzia aneita ka phur ta tel ka ti ta zela phek ma sabera tang chuan uluk fe chuan ka bi ta heti hian alo inziaka ka ming chu lal ro sangi ani hele khazia hi chiar thei ni chuan ka lom hle ang chuti rual chuan mabak ko tak ka siam don che awangin in ngai tu ma salela I thin lung thu tluk na chu ka za sakang chi anga karaw tha po in akal san to ang che ka thohoka mezial chu ka tan kai le te a abul ka tan to alom le hei chen min ti boi to a ka lu lul na chuan min zem hne zoka ka hoiwang nu chuan le khabute chu ka bi le ta zok u naw pahni chau kan ni a naw mi pa kala neya mal som tluang ani kapa hi PWD a SDO in a thoka kanu ero chu in lama atul ti in a om thung kapian ve ma chuan zirtir tu ani thina ma se kapa hian fate en kol that at hazoke ati awangin abantir ani ome kapa ming hilal nunani in kanu hi zatluangi ani thunga chung ko hlim thei tak kan ni thin zirna lama hian ka tluang veu maya Paul som kani line page chuan top 10 a kalang ve hialani kapa chuan phai lama zirzom turin min ti a pune a kazuk zirzom ta a phek khat na chu ka chir zota nizan lama ka chu chum sa ka ezo wang chuan chu chum turin zo kalam ka pana ka chir zo chak to in ka ngai tu na a om reng mai eng thil chi ange lal ro sangi chunga hian theng le chu thil chu ka hrechiang chak to tak zetani hele khaziak tu in maba ko tak ka siam don che ati te chu eng thil chi nge ni ang o ti te chu ka in zot mol mola keipo chuan hrechiang bik miau hek lo le khabu chu ka bi zui le ta hetiang hian alo in zia chun zoma ka thil zir lai chu ka zodon tarenga mi palam hi ka ngai tu ngai reng lova chu wang tak chuan ka zir lai po ka ti thei pha thina ni result ngakin ka om tari a chol chu mizoram lama mang turin aizol karon panta ka hodon hian kanu emo kapa emo hian min lo hruai mai thina ma se hemitum hian chung ko ro kholna awangin min lo hruai thei talova hemitum hian kanuna thil chin chi atlak tak mai ka tong ta thungani karon ho na lama hian chol manga mizoram ron ho ve tur thara nen chuan kan in tong ta
ani hi mining lamzir ani thunga in mu ve zeu zewin fellowship na te kan in mu thin ma se ka betam lem lo thara hi lung leya omani a mi pa fel tak in vong fai takani namdang kara kho har lo takin karon ho thei pha ani ka ngai na phian le ngala kan ron ho nu pon phone in kan in berenga ani po aizol lama ti aron phei vele zeu zeu thin in betam ta le lo in hovak lo chu kan kara mangai na an tiang hi alo piang tamai renga ma se kho mun khata kan len lo wang chuan lunga leng du hle mai phek ni na ka chiar zo le ta chi a ka kukar chu a phit ta si chaukalama chuan ka chu chho san le tari a sana ka bi zuaya dar sari le chan ve alo ri der to